chung ko pakhat member te chu birthday lom turin in pakhata hian ang kal khoma hun hlim om takan hmang don ani ti po a chiang veu mai hemizana hun hlim om takan man na chu thla ta chu lo la in birthday nei tu pa ber chuan a birthday bati chu han chem hlumin heti la hian midang te chuan birthday hla chu an lo saksaka birthday lom tu te po chu an hlim tlang ani khatia bati a chem hlum nuwa a thim lai khan eng thilemoni thil danglam tak mai hi thlala tu chuan alo record fu tlat maya uluk takin ilo en teang birthday bati a chem hlum hnu lok khan a sira hian tunge ti po hret lo mi pakhat mai hi alo lang theya ma se thin do awang hian he birthday an lom lai hian a tu te ma chuan he thil hi an mumi lova a hnuwa he video footage an han en le le hnu chuan he thil danglam tak mai hi mu in a mu tu piang mai chuan makan ti in a te hlau thei hialani he thil lo lang hi an mani zingami ni lo ti a chianga mi hringa ni lo ti a chiang sia he birthday an lom na hian som ve lo thla pang thil chuan he birthday lom na hi aron chim ve ni ti a chiang viau mai e kan en tur hi reddit lama pho chu ni in ne tu pakhat chuan a chen ni na chuan eng thilemoni mu thei si lo hian a thli thlai reng ni chuan a in hria a chu thilawang chuan a om po chu anuam thei meu lova ngai thalovin han hoi kwal vel chiam thin ma se ama ron thli thlai tu lo en reng tu om nia hriat la chu a mu thei ngai box si lova thlangam lo zet chuan ina chuan a om fo thina thil danglam eng thilemoni alo lak fu mial takin ti in chunga chuan camera chu kama makdeu mayin amitina amu thei si lo chu a camera kam chuan thil danglam tak mai hi alo record fu ta ni room chunga chuan chumdum lampang ang lek lek hi run thlok phain atira chuan pian mu mal tak po chu nei lova ma se hnu dawa chuan he chumdum ang tak hian pian mu mal zok chu run nein mi hrim te po chu a ang hle maya he camera kama hian chiang takin lang ma se amit long chuan in nei tu pa hian he thil dum mak tak mai hi a mu thei hau lo maya thla lampang thil tam tak hi mit longa mu thei lo a omani te che kanga chuti rualin changkana kan khol tam tak te hi chuan heng thla lampang thil te hi chiang takin an mu thei loi sia thil mak tak chu ani ve hrim hrim ome mi pakhat hi na thila wangin zin chuakin hotel pakhat room number 237 a hian a thlenga midangina an oi ve hau lo tur thil danglam tak mai hi atong tlat maya he hotela thlenzan jinglam dar thum vela hian amu hi lai chu chiang zet mai hian a har hlol maya a khum monga chuan meichia tu ti po hriat lo hi ngoi reng hian lo thu in ama chu
alo en reng maya athil mu a hlau lu tuk chu a che thei lova a au chuak thei bok hek lova ma se mak deuh main chu mai chia a khumonga thu chu aral riai reya mutur ommi lovin a tham ral zui ta ni atuk lama conference an nei na tur lama an kal lai chuan a thian te chu athil ton chung chang chuan hrila a thian te chuan an lo oi sak lo na samaya mangche mo mai mi zialin I omaniang an lo tia zan lama a hotel thlenna room a thlen le chuan zan masalama athil ton kha threrengin angai chu tha thei reng reng lo maya a phone chu han phorin room chung chu thla la kuala hetia thla la kul na lama hian he thil danglam tak mai hi alo record fu ta ni. Guys, we arrived in the hotel of Lucknow. Khatia camera a her kul lai khan khum pakhata chuan meche pakhat mai dang tak mai alo thu ni ti chu alo lang theya ma se camera kha khum lampanga awa her kul le chuan kha til kha mu tur alo ommi lova chuti rualin a thian ten a mu sualemo mai mi zial anga a omnian rin sakna chu adik lo zia he thil lo lak fu hian ati chiang ta via wani he hotel hi soihran ani hran lova chuti rualin he hotel a na thok tu te chuan room number 237 a hian engthil nge thleng thin ti chu an lo hre chiang viau maya a kum don chu hei me chia mai dang tak hian he room a thleng thin te hi ngoi rengin alo thlir thin hi alo ni ya he me chia hi tunge ni tian hrelawa chuti rualin he me chia hi he hotel room number 237 a hian alo thleng to ni mai theya he thlarau hi cholovin tuimoni he room a hian alanga ka ni mai theyani nawa na fasin hian paranormal investigator te du dan lo deuh main thila titlat maya Annabelle doll replica alem chu in lama hian a kol ve tlat maya alem poni se paranormal investigator ho hian hen thil hi an du lo thin hle a Annabelle doll tak tak hi chu Warren Occult Museum a da ania an suidan chuan heng replica Annabelle doll te po hian thla lampang thil hi a hip tak tak ni in an suya nawa na fesin hian Annabelle doll chu glass box sunga hian da in chauka hian hunga he thil kola tang hian thil danglam deuh chu chauka hian a thleng thin ni chuan a hreta tlat maya kumin October ninga kumsang ni somni panga khan thil danglam tak mai hi chauka a security camera ada chuan alo record fu ta ni Annabelle dola hunna glass box kong khar chu ama chuan arun in honga anei tupa nawa chuan glass box kong khar alawin honga ni ti mu chuan mak chu ti mel hle maya Annabelle dolan dana kong khar chu an khar thaleya heti lai hian dokanan thil hun chu ama hian arun tlu le ringut mai boka dokanan thil hun lo tlu ni ti awa mu le zet phei chuan hlawna chuan run manin he ruma tang hian atlan chuak zui ta ni kan soi tuang khan heng Annabelle doll replica te po hi thla lampang thil te hian an ngei na bik nge ni don ni a tak tak ni lo po hi a hrang du viau ni in an soi tlat maya nawa na fasin po hian a lei lo top tur thil a lei ani mai theiani he video post tu te chen na bul hnai lek patan ti hmun hi soihra na hlo hle maya zan lama phei chuan mitam takin helai hmun hi an paltlang ngam meu lova an soidan chuan helai hmuna hian tla sual lai rona chu chengin helai hmuna kalte hi alo ti boi thin ni in an ngai ani
he video post tu education training official hian ui pahnih juice le thanos chu nein chuwa ui te chu ka hin akal chuak thina chung video chi hrang te chu a channel lama hian a pho chuak thina thilmak le danglam ala pho chuak ngai bik lova ma se zan khat chu hetia ui kaya akal chuak le hian he thil danglam tak mai hi an tong ta ni. Espérate. ¿Quién es este? Oh, ¿hay algo ahí? ¿Hay una persona ahí o qué es eso? Espérate. ¿Es una persona? Aquí. Thanos. Aquí, Zeus. ¡Quieto! ¡Quietos! ¡Quédense ahí! ¡Quieto ahí! ¿Qué es eso? ¡Quieto, Thanos! ¡Quietos! Khatia lek pata an kalai khan an hmalama chuan eng thelemoni au ite pani chuan an hmu in an hriani ti hriat tak chuan an bowin an gurngal chiam maya a camera a herkwal hian a hmalam thim zinga korfol var lo chelai le an mani lampang lo pan lai hi avala fuwa he thila valak fu hi engmo chen hnuwa chuan dingin an hmalampang thim china chuan let phei le in apil bo zui ta ni a uite pani po hian thil dik lo a omani ti chu an hre chiang khop maya kha thilan ton kha mi hring thil ti ni chuan a lang chi lova mitam takinan soi fo thin lai ro nai thla chu helai hmuna hian atak takin arun in la thin ani mel khop mai he thil lo om zet mai hi nangma ton ni tang se fin fia tumin ipan nai nga mangem le nge ni nga lau bak lengin itlan che zo kang le. Indonesia ramchung mun pakata hian urban explorer pakhat hian inro santo mun nel omlo zet mai mun hiat lowa mi ringten heng inro santo nia kan ngai te hi thi nupia lampang thil eng thilemoni tan chuan mun nuam le chena ta na it omber pakhat alola ni ve theitlat maya alanda na tang rengot thi chuan mi ringte chu an chen to melawa atuk verte po chu atlabal to in ai in te po chu a thing rup to maya heti urban explorer in pon lampang atanga thala ko lai hian he thil danglam tak mai hi alo la fu ta ni. In chung second floor balcony lampang ahan lak la hian eng thilemoni mu chian thei si lo mit sen ram mai hian arun en reng lai hi ahan la fuwa eng thil chi nge ahan lak fu hi chiang thei lo ma se khatiang ang mit sen room nei thei tur chu mi hringa ni lo tia chianga eng thilemoni thil danglam takani ti chu a chiang reng mai he urban explorer patan po hian manmu taka he mun chua san mai chu afin thlak viau mai theiani eng thil nge ni tia chiang lova anun na tan po thil hlawom alo ni mai theia tlan chiat hi a him berani. Mi pakhat hi living room a hian muzalin hetia muzal lai hian a phone alarm chu aron ri ni chu na hria a alarm la chu a set box si lova chumi wang chuan rang tak chuan a phone chun ena a thil hria chu alo dik che ni alarm chu alo set hau lova chu alarm chu room chunga tanga ron ri ni chuan a hrele tatlat maya a soidanin a chen ina hian thla chi khat mimi kan ti mai chu a cheng ni in a hria a engma chang chuan ke pen thom te phun thom te le thil ri chi hrang mang chuan angai tu na chu aron la peng thin ni in a soya. A phone alarm riang chia chu room chunga chun ron omin hetia hoi ko la hian chauka kongkhar chung lampang kila tang hian eng thil nge ti po hriat lo hian
aron bi lai hi alo lang theya aron bi na hi asangin mihring pa ngai tan chuan ron bi thlak theina chi ani lo hrim hrima asang ma deuh chu ni he thla hian ril ru chu a phone alarm ri mang chuan ron la pengin a hmu tur nge hian aron in lar ta ni hmela hen thla ang chi hi an hlaum lo chu hriat thiam an har hle maya chuti rualin mi ti dan le mi thom ang chi te hi an zir thiam em maya mizavin mian borala athla rang a ori ka ria an ti fo te po hi heng mi mikhi an ni ngei te po arin omani Alexis Lachika hian a chene na hian thilmak le danglam hi atong chhomul mul maya a chene chunga hian engthelemuni chuan ron lu khung tumin a kongkhar chu aron kik fo thina heng ba ka hian phun thon te abung ruwa an mania loin son le dei thin te le pon lampang atanga ama lo thireng tu omnia hriat tlat na chu anei fo thina zankhat zan tlai to taka hian arum kongkhar chu nasa zet mai hian aron inkik le ta chiam maya atir chuan hriat lo der mai chu atuma ma se ril ruwa chuan fin fiat chak na chu alo om tlat maya ati fuang nge ati fu lawang ti po chu ngai tua to lovin kongkhar chu a hong ta top maya kongkhar pui chu han hongin an hoi kuala kongkhar ron kik tu om ang chu tu ma an lo om lova chu mai po chu ni lovin kong pui tele a che vel hrim chu a re rui maya mihring tu ma hmu tur an om lovani Alexis chuan mi tu tenemo an ron fiam ni chuan alangai dewa ma se herin dan hi adik lovani ti he thil thlena tanga ni thum nia chuan a hrechiang ta khop mai ma ang chi tho khan kongkhar chu nasa tak mai chuan aron inkik le chiam maya rang tak chun han hongin han hoi kwal le ma se kongkhar ron kik tu om ang chu mu tur a om le chung me lova thui tak thleng chun han en kolin han hoi kwal ma se mihring tu ma mu tur an om lovani heti in chung lama alu le tur lampang hian a kongkhar bula thilpar ni om tak lo om hi a hmu boka he thil hi eng thil chunge ni tang le kha kongkhar ron kik tu thil ti kha ani thengem mithren khat thil hredo soidan chuan hetianga atak mu tur om chong si lo kongka kik tu aron om hian hon mi lo turani an ti thina eng thil muni thlalam pang thil I ina I ko lut thei ti na ani ti in an soitlat maya Alexis po hian mu thei si lo thlalam pang thil chu a chen na ina hian a ko lut ani mai thei ani mekalen horror night te hian mi te tlo thei turin in rang le phi siamin an sum don na po chu akal tluang veu maya he mun makna le lo na em chu heng thil hlop lem ang tak takan da ba ka hian a mun hrim hi a rang tak ni in an soitlat maya he muna na thok tu te po hian thom dang lam tak te le phun thom te zan rei towa an dorang khar nu te hian an ma ni chu
en reng tu om tlat nia in hriat na te chu an nei fo thina employee tam zok te phei chuan zan lama na tho hian hre in amal phei chuan an duty ngam hau lova rum khat po hetia dorang khar hnu hian bungrua te an chin fel mek la hian employee pakhat chuan he thil danglam tak mai hi atong tatlat maya en na thak tu hi kha milim lama khan avakal hnaya khati avakal nei lai khan he milim lu hi ama chuan a ron che a he thil chelai hi chiang takin mulo ma se amin sir chuan a hmuni ngei turani milim lampang chuwa han ena chuta ai an reng lai chuan he milim lu hi ama chuan a ron chele tamaya a thil mu hlau lu tuk chu nung lama chuan atlan cheruk rok ngal mai ni video footage atang la hian midang tu ma an om lo tia chianga kha milim kha engtia ron che thei nge ni tang le mi pui hip du wangin khatiang khan ang takin leman chang zok ni yang le stepran le athian nu hian rum khat chu dorang kalna lama hian thil danglam tak mai hi an lo record tel tlat maya dor pakhata hian trumdanga an lo ti to dan thin ang thawin ei turte chu lein eti ei turvel an leila hian a thian nu chuan stepran hi thla lo lak saka eti thla lak la hian eng thil danglam ma an hrilawa ma se in lama an ho nuwa an video footage an han en chu e thil danglam tak hi an hreta tlat maya Just want everyone to look at this. Just want everyone to look at this. mi cheno pang oni om tak hian nangma le nangma intina su ti hian aron suya he EVP hi azoi viau na chu a chiang viau loi sia he dora an om lai hian step ready te thian du hian kha o kha an hre thei mi lawa in laman le le nu hi chuan an hre chiang le em loi sia mi hring bengina a hriat thei si lo kha khol hian chiang takina lo man fu ni thei mai ngem le mi tren khatrin dana phei chuan step ready te thian dun hian an hmalama eng thilemoni thil thalo tak tian tumani te churingin he mu thelo thla hian chu thil chu ti lo turin warning a ron pe ni ten an ngai ani eng thil nge ni yairin vele